piam lo zu in om chuan ti hlumin ni anga ti a tuma nan ron chan thei lawang cheu in chung te pon heng zong hi fiam thua ngai su ang cheu chu mai ba ka in swal khap tlat ani a chuan in dom chunga bungrua ti chelau turin film khurang cheu vacation ani lau chuan tuma chwa phalani lau boka chwa in ngai thut chuan phalna in la ka ngai chu po phalani lau mai thei ti zong kha tuna chuan ni phot se dan bo chelau turin film khur hle ang cheu ka ti mai lawania Arsenal Military Academy hi in fiam na mun turani lau ti kha shereng ang cheu tuna chuan in memal thil kan da banga dan phal lawin loken law sham kan be se ati a sha I chu alo hlau thong hle a Elvia chuan vo in hi in ni ma saberani a in laka tha chwa sham ka tumani hi alati zui police haun he na chuan an thing rem cheu wala chuak ru ti in thu a pe a sha I chu hlau thong to kher mai engtin nge ka tiang o ti in a thina phu dup a Elvia chuan an thing rem chu ron check phei dia tin a chen chuan an bial nu thalak ti an lo tara chapawa thing rema chuan amau sar chuan ve apu ina pek nia asoi kha azuk nu a Elvia chuan hetiang thil hlui te engtin ngei la kol thei zoka alam han tla ka mi po ka hlum thei do nem ni ar po ikap thu thei lawange ti aron the phein da bong hal ro ati a chapawa chuan alo chapau pui ve te lul nen Elvia chuan in ti zak thon ani kha helaya chuan kanei rong bol tu te pon mau shar te chu an hang phave za ne o ati a chapawa chuan anhara mulian ve lar hle Elvia chuan ron check phei zelin Shenjun sana thingrem po chu adapa ma se engma alo omlo api ami chu wamanin amoza chunga chuan sui ta lo da ru thewa Elvia chuan imoza te da a awi mayanga sinati a guwa chu alo nui suka Elvia chu sia ite ma aron thleng phei ve ta ani chu alo thlan ru zoi to a Elvia chuan a korba chu aron hutang nge ya sia I chu acha achhuak ru kher mai Elvia chuan a korba chu ron pir kangin hei hi ta ani MT in ron zota sia I chu alo ngoi renga midang chuan an ron bi dak hloma ani chu angoi renga wang chuan an hau to pa chuan hei hi ta ani em ka ti chu ati vin thata sia I chuan ka ati lai chuan guwa chuan keima ta ani kha kan thing rema in thleng palani kha ati a sia I chuan alo en wata guwa chuan lem chan chun zomin inge khatia minun en khera ka hobby ni ve maya ati a Elvia chuan I hobby chu awadang dai ve ati a guwa chuan kabial no min pe kanya skula I lu nuwa kanin mu thei to don silawa in shat ringnan kol roti in min pe a sar bial nu nei chu dan phal lawani in ka shel che alawati a Elvia po chuan engma soilo chuan a kalsan ta guwa chuan sia I chu rum to ki nawa mela ani po chuan alo mel let ve Elvia chuan dan phal law king tu zong kha ron pian chuak ro u ati a guwa ti law chu an ron pian chuak sap a Elvia chuan voi thum voi li vel wa ula voi som thum tan kwal ro se ati a chapawa chuan sar tinge ke ma ni chia min shema ati a Elvia chuan voi som vor u aron tile a ati puntul tula wang chuan an ngoi da ka guwa an shem ve lawa wang chuan fer lawan ti hle a anni hau chu shem tur chuan an shwai dia ta an kalyam nu chuan an thing rem cheu in an ruma an luta guwa pon sia I thing rem jok chu la in a luta sia I pon guwa thing rem jok chu ron khai lut nakin kalome o aron ti sapa guwa chuan engmoi soya ka shephak lawa lauti sia I chuan ngei zeta vo hoiletin nui deuh sang hian kalome ka ti ni chu ati a guwa chuan nui sakin keipo le tuna chuan roommate kan ni to a kanin puitlang tur ani lom ni ka kormin suk sakla thingpui min lo lakla chuan ka phei khop khu khui fai bok ro e taka hei po ti in amo zabun lai chu aron phela sia I chu alo shil hai zo
Amoza aron pek chuan anar lo hup vatin enge moi shat le ati a guwa chuan roommate kanya kanin puiton turani lom ni taka I hobby chingdewa wang khan ka hmu sit pha lawang che ati le a sha I chu thin rim zetina thoha ka ma chem moza ui rim bok chu a shele a anara hup le wat guwa chuan nui var chungin sha I ma chuan a ke chu aron thwang pheya ala ti che vel zui sha I chuan nar hup chungin zak theilau ti mia zet thiana lo ena anua athom no chulung oi lo zet thiana suk saka a thin rim ril ru kher mai thomno chu anuai taw sok soka elvia shemte hau chu pona chuan an ding chaya wangsong ti in puitu turan awa chuta junsan alo kalin hey junsan kongka min lau honte anti a ani la chungoi rengin akal daya thomno lumanin bel lawa wangin votan ditlang hle a sha in suzawa ron chwa chuan guwa chu alo mu hil der to a ari zai chu awasin thatira ani chuan alo vai kyang le ngala anua abung ruate chu arem fel ve a anua light off in abom ngai hlut em chu ahonga ma live music box sangkha alo ni renga duat zet chuan a chul hliawa hunkal to lo langin sha I ruma chuan a umi pa shia liang chena diktak chu aron lu dan na sha I mu hil lai bula chuan nui varvarin present avada saka unaw in mangai takan ni hmel azing thau chuan present chu ron hongin music chu a play ria ya anui ver tun hun lo lang le in chu dor lun tak pakhat hi alo langa na thok hau po an buai ve lai hle chu ti lai chuan waiter pakhat chuan zunau pakhat choin Mr. Go kha awa pe a ani chuan khonge in boss hi ti in alo zota waiter chuan na thila a chhuak lok ani kha ati a Mr. Go chuan tunang zan tlai to a engna nge aneya ti in alo zota waiter chuan tun lai chu kan business a thawak lawa in lo amante kan pek ve renga ngai sia ishe thiam maem zuin nuam le ti in a kalsana annoa bara chuan an boss miss ho I chu aron thleng ve che a an customer te chuan an lo be thale a ama a waiter pa khan lo hmuwatin miss ho Mr. Go apo a spot ngai te a thule me ka ti a miss ho I chuan engtikin nge ron kala ati a miss ho I po hi a mel thareu kher mai a waiter chuan ala revak lawati a miss ho I chuan avarui to mel si ve ti a alukhum lak thak pa in Mr. Go chu avapana abula chuan va thu in mangai mel zet hiana thlir wangwanga Mr. Go chu alo chathlati ti to a har chiang manglawa ron tep chuapin zunau khan min lo lak bel le ru ati a Miss Hoi chuan tui mamo to zo kalo ti Mr. Go chu ron mengin ilo le to mo ati a Miss Hoi chu alo nui ringota Mr. Go chuan nge omzet thian thisen riminam vungin ka sia ati a Miss Hoi chuan tu po hian thisen rim kan nam ve kang chu engti khan nge ilo kala ichung ti andam emati a Mr. Go chuan tu lai chu Japan haw le German haw anin do renga enge ngai dan iron kir ta boka alom zunau khan min walak le ti a ati a Miss Hoi chuan chu ka le tir to don lo che alo ti Mr. Go chuan bar nei tu nu inya engwangin nge zu ishal theila wanga lo ti a Miss Hoi chuan keima hi min le mai ta che I tu emma wati sa a Mr. Go chuan ngoi renga lo enin thoha khian I tawlu tuka ka le phalo che alo ti a Miss Hoi po alo nui hak chuta Miss Hoi chuan Arsenal Military Academy an hongthar le ti ka lo sia a ati a Mr. Go chuan enge ka boina tura omla ve ati a Miss Hoi chuan Deputy Director ni in Tactic Instructor ni a engwangin nge I boina tura omlo ringo tangati a Mr. Go chu alo chathlale der to a Miss Hoi chuan anaw pakhat chu kawin tihian mutir ri ula aron har chwa huna in chung lama in shwai don nia chef ne na khan
bu hop le side dish vel siam turini ti don ya aron har chwa huna arila tam palang ti in thua pe zungzunga anaw chuan ole aloti andor omna lai te chu a romantic le mai atuka chuan Mr. Goa chu zubur boknian porche cho hian ron ho chat chata aril ru chok jang khainan zu atu em dana hian anuna enge mota ka tong to ninge inalang Sergeant Elvia po aron thleng ve chia a jingda rugri ma chuan daran ron khong ri rong ronga sha I chu a har ngal zoka amudala chuak kher mai ma se andan siam kha she chuak zokin ranglu tukin a thau chuak ngala a uniform hak fial nu po chuan Goa chu ala mutui hle a sha ina khuma siam fel lai te chuan ala in khu tha sau sawa wang songa chuan liangchen iman to emaron ti a lokin karon kaldo na ti a chutia anin aw thoma po chuan Goa chu ala har theilawa du tok le photila kan channel te min law ngai lut saka milaw subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe law khan milaw subscribe sakle ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya